ole tuna hian tuntuma hian he video hian phone status bar ti danglam tam kan hu cheu ka tunga ama sain he thil ka hu ma cheu hian he channel hi lo like ve ula or subscribe ula comment te in lo hnu thianga in comment ang zeling ke pon video thar song sang ron ti chu sel ka tum don ani tuna so to nang status bar hi tuna alan dang ki in huanga hi tiang lo deuh hian in ting ye kan ti dang lamang status bar ti dang lam dan tutorial man ti nan ka tum don ani in huang hian tuna hian battery ko 61% 4G volt kan hanga malan ula ang sabira thilpoi mo pakhat chu application pakhat download nga ya chu application chu Play Store a oma kan lut ang Play Store tuna chuan Play Store khan itai panga status itai panga ken ke install sa a install chun download nga ke chu install sa wang ka open a kan huwa chuan status ti pia a hian on angaya kan ona status bar por an danglam ta chuan hei hi du tok mai lo chuan status bar po hi chi sang sang thlan tur oma battery icon te signal icon te thlan tur oma a color status bar color hi sin ne oma tuna akan ti danglam don phutani color hi chi sang sang thlan tur oma kan thlanga engte chuan kan ti danglam denga tuna battery icon ate kan lut anga battery icon po chi sang sang thlan tur om ta a in hu ang hian chi sang sang a oma kan du ber kan thlang do nei battery icon po abial kan da a ki abial lo po da tu sang sang oma kan ti kha icon style signal icon po chi sang sang oma e po kan thlang lenga color te po ti danglam thea GPS icon style te ang kim chi sang sang tam ta ko ma tuna ka ti dang he ka ti danglam to a hunga a eng ten asin ten na ti danglam tak thei ti kha in lo fe don ni ka jong kha ni e comment te mi lo hnu chi sak thin don ni mizotek.com